Kum 1988 atanga kum 1990 ka chho khan Malaysia ramah chuan hmeichhe pakhat lar em em mai awmin a chanchin thar lam hriat chak hian mi hrang hrang te chuan hma an la a. A hming chu Mona Fandey niin zai lama tui tak mai leh sulhnu pawh lo nei nual ve tawh a ni a. Aw mawi tak mai chuan mi tam tak lung pawh a dum hle nghe nghe a ni. Khang a lar hun chhung lai khan social media te hi tun angin hmang tawh ni la chuan khang hun laia a larna ai nasa fe zawka a lar ngei a rinawm a. Hetia a thih tawh hnu pawh hian mi tam tak te chuan a chanchin chu la ngaihven reng thinin an la zir chiang reng thin a, mahse a lar dan erawh mipuite rap zawng tak a ni thung. Aw le tun tumah chuan In tan case ngaihnawm tak mai nen kan lo kir leh ta a, tun tuma kan sawi tur case hi chu kan lo ngaihthlak tawh thin nen khan a danglam hle dawn a, a ngaihnawm kan tih ngei pawh kan ring a ni. A chanchin kan sawi tur Mona Fandey hi a hunlai na nana chuan Malaysia rama hmeichhe lar ber tih thei tur khawpin mi zawng zawng deuh thaw chuan amah an hria a, tin a chanchin te hi sawi nuam an tiin inhnialna pawh a chawk chhuak nasa thei em em a. Tichuan kan sawi tak ang khan tun ang hun lai hi Mona Fandey vang lai tak tak ni ta se chuan ngaihventu a ngah leh zual ngei ang a, a chhan chu a zai thiamna lam ai mah chuan dawi lam thil nena a thih dawn darkar thleng pawha inzawmna nghet tak a nih vang kha a ni a. Chu mai bakah a khawsak phung reng rengah pawh khan raptu a ngahin a chanchin sawi zawng ringawt pawh khan hmulthi a ding sung sung thei e an tih khawp a, hmeichhe danglam maksak leh rapawm tak si a ni a. Tin, a hmel leh a lan dan ringawt pawh hian tiril a fan mai bakah a thih dawna a thusawina hnung ber atang pawh khan keini Kristian te chuan ramhuai tih buai tiin kan sawi thei awm e. Aw le, tunge Mona Fandey chu ni a, eng ang mi nge tih te leh engvanga Malaysia mipuite chauh ni tawh lova Khawvelin a a thih hnu pawha a chanchin an la zir chian reng tih te hre turin he video hi a tawp thlengin min lo thlir sakin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Mona i hi Malaysia chhungkaw pangai tak atanga rawn chawr chhuak niin a naupan lai chuan naupang duhawm leh fel tak a rualpui te ai pawha ngaihtuahna hmang thiam leh a tana tha tur a nih chuan mahni tang hmahai thiam tak mai a ni a. A naupan tiat atang tawh hian rimawi lamin a nunah chuan bu nghet takin a lo khuar tawh a, tin amah hi zai lama tui tak mai niin au mawi tak hmang chuan a chhungte chu zaiin a awi ta thin a, tichuan a lo puitlin hnuah hna tha tak tak thawh ai chuan a tuina tak zai lama eizawnna bul tan tur chuan thutlukna a siam ta a. Chutiang chuan mipuite hriata a zai atanga rei lo teah zai thiam dangte aia ngaihven hlawh zui lo ni ta thuaiin Au mawi tak hmang chuan sum pawh chu a la lut tha thei hle mai a, mahse kum sangkhat zakua sumkua pakhat chhoah khan Muanai aia zaithiam leh aw mawi zawk tha tak tak te chu rawn chhuah belh zelin chu chuan Muanai eizawnna ber zai chu a ti chhe thei tiin kan sawi thei awm e. Tichuan a hma angin zai a sawm tawh a neih tam tawh loh tak avangin a la tawn ngai loh sum lama harsatna hrang hrang chu a rawn tawng chho ta a. Milar tak nih chho zela sum thahnem tak neih a lo tum thin a te chu amah ai zaithiam zawk leh a hun laia tunlai mi zawk te chuan an rawn thlak ta zel nen mi tam tak ngainat rawn ni thin kha mi tlem te te duhsak chu a lo ni ta a. Chu chuan Monai hringnun chu a vaw bawiin larna leh hmingthatna te, hausakna leh ropuina a neih leh theihna tur a nih phawt chuan engmah tih hreh neih lohna a lo nei ta a. Midang ruala ke a pen chuan hlawhtlina tak tak a chang ve thei ngai dawn lo a ni tih chu inhriain mite aia hma hret leh an la tih ve ngai loh thil tia hlawhtling thei tur chuan kawng chu a dap nasa ta em em a. Tichuan heng hun lai hian lar duh avang te leh chanvo ropui nei duh avanga inthawina chu a tam thinin an thlarau te hralhin a rukin ramhuai hnenah an inthawi ta thin a. Chuta tang chuan larna leh hmingthana nei nia inhriain inthawina chu Malaysia milartea chuan reiloteah hmun pawimawh tak mai a rawn chang chho ta a. Mahse hetiang hian a duhna zawng an inthawi thei bik chuang lo va, tlem a nei nung deuh te emaw thil tam tak chan huam te tih lo tan chuan inthawi ve ringawt chuan awmzia a nei thui lo thung a ni. Tichuan Mona e chuan a hma aia nasa zawka a lar theihna tawh chuan midangte pawhin a an lo tih thin ang. Ramhuai hnena inthawina neih ve mai chu tha a hriain dawithiam tam tak a rawn mai bakah dawi lam thil inziahna lehkhabu tam tak te chu chhiarin chunga a lehkhabu chhiar atang chuan. Dawi thiam nih tum chuan dawi lam chu a zir ve tan ta a. A dawite chu a thawk ngei em tih amah ngeiin a fiah hnuah zawi zawiin midang lakah pawh dawi thiam a nihna chu a rukin a lantir chho tan ta a ni. Hetih hun lai hian Malaysia mipuite chu lar duh avanga atna in a tuam a ni ber a, larna ina a ken tel zahawmna leh hausakna chu nei ve ngei chakna chuan mipuite chu bual ata awmin hemi avang hian dawi la thiam tir te Monai pawh chuan kar lovah pantu chu a ngat em em a, mak tak taka thu a chham hnu chuan dawi lam buatsaihin mi tam tak hnen atang pawh hian hlawkna chu a hai lut chho ve ta bek bek a. Chu chuan tih belh leh zel duhna chu lo hring chhuak zelin a dawi neih sa ai chak zawk dawi neih belh tum chuan Mona-i chu ama tawkah chuan a inzir nasa ve em em a. Tichuan hetiang a lo nih chho hnuah hian Mona-i chu zaithiam anga lar ta lovin dawithiam ang chuan a lar ta zawk mah a. Chu chuan zaithiam a nih laia a larna ai nasa ve zawk kha a keng tel nghe nghe a ni. Tichuan, Mona-i chuan dawithiam a nihna a hlawkna nasa tak a hmuh tak avang khan phurna nasa tak chu neih belh ta zelin amah pantute hnenah chuan thil tam tak te a phut a thin a. Lehlam zawng taka sawi chuan Mona-i chu a hlawhtling lo tih loh rual a ni lova, a chhan chu a duh em em larna chu a nih leh mai bakah a larna chuan sum tam tak chu a chhawm tel vang a ni a. Amaherawh chu Pathian nung tel lo leh Pathian thil huat tak mai mawhna ina a tih rengna chuan rah tha ni lovin rah duhawm lo tak a rawn hring chhuak ta a. Chu thil chuan chhungkaw pakhat leh mi pahnih nun chu a nghawng chhe vek dawn ta a ni. Tichuan chutia mawhna i dawithiam hming thang tak anga a lar tak hnu atang chuan mi hausa leh mite hriathlawh tak tak te chuan hausak bel duhna avang leh lar bel duhna avang chuan an pawn khawm ta ruih ruih a. An zingah hian politician lar tak mai Datuk Maslan Idris awmna political party member ni lai pawh chu tel vein Malaysia sorkar thlan thar leh tur atana Chief Minister thutthleng hauh tum a ni a. A party pawh mite thinlungah zawi zawia rawn tlan zelin an pawl zawmtu pawh chu an pung chak ta em em a. Mahse inthlanpui meuha hnehna chang tur khawp chuan mipuite thinlungah erawh a la tlatna tawk lo thung. Tumkhat chu eng emaw thil tihpuiah Monai nen chuan tum loh deuh maia inhmu fuhin titi-na hun tha tak mai chu an nei ta a. Chutah chuan Monai chuan Chief Minister thuneihna neih a duh chuan kawng eng emaw taka a pui thei tur thu chu Datuka hnenah chuan sawiin chu veleh hun rei tak chhung an party ina rorelna an chan theihna tura a lo bei tawh Datuka chuan Monai thusawi chu a ngaihven zawng tak a nih mai piah lamah A beng verh zawng tak mai a lo ni nen, eng lam hawi zawnga puihna nge tiin Monai chu a zawt ta vat a. Chutah Monai chuan a thusawi ang apiang chu tha taka a tih zel chuan Chief Minister a nih theihna daltu tur engmah a awm dawn loh thu te a sawi a. Mahse a thusawi chu a sawi ang diak diak a, tha taka a ti chat chat a nih loh chuan a puihna pawhina awmzia a neih theih loh reng thu te chu an inhmuh hmasak ber ni chuan Monai chuan chiang takin a sawi tlang ta nghal a. Chuta tang chuan Datuka chuan Monai chu ring ta nghal burin Chief Minister thuneihna pawh Monai puihna zara a kova awm theih ngei chu a ring ta hle a. Chu mai bakah Monai hi a hun laia dawi thiam tia hriat lar leh a dawi hmanga mitena hlawhtlinna an lo chan tawh danah sawi neuh neuh a lo awm thin tawh avangin Datuka pawh hian amah pui turin mi rintlak tak a nih chu a ring nghal tawp mai a. Tichuan hemi ni atang hian Datuka leh Monai chu inbe pawp chho ta zelin Datuka chuan eng thil nge a tih ngei ngei ngai tih chuan a zawt ta thin a. Mahse Monai erawh chuan a tih tur chu a la hrilh lo thung. Rorelna nei a duh avanga rilru mumal pawh pu tawh lo Datuka tan chuan Monai chu a muang deuh hret emaw tih mai tur a ni a. Mahse tum khat chu Monai chuan Datuka chu va kawlin chutah chuan Malaysia Chief Minister thutna chu a ta ngei a nih tur thu leh Chu Lalthutthleng chu amah lo midang ina an dawn dawn loh thu te chu va hrilhin Datuk atan pawh beiseina chu a sang ta hle mai a. Chu mai bakah Monai chuan thil pahnih a pek tur thu te chu va hrilhin chu thil pahnih chu roreltu a nih theihna tur atana thil pawimawh em em mai a nih thu a va hrilh bawk a. Heta Monai tawngkam leh a chezia hi a tak run avang leh mi hneh theih em emna tura tawngkam a chhah chhuah thin avang hian Amah pantute tan rin loh ngam a ni ngai lo bawk a ni. Tichuan Monai chuan Datuk hnenah chuan tiang mawi tak leh Lallukhum chu a pe ta a. He tiang leh Lallukhum te hi thil mai mai a ni lo va, an dawi puitlin theihna tura thil pawimawh ber zing ami niin. He thil hi Indonesia President pakhat ta a lo ni thin a. Tichuan, an dawi puitlin a nih theih nan hian Monai chuan he President kut atang hian man tam taka lo leiin an sawi zel dan phei chuan he tiang ngawi tak leh lal lukhum lo kawl hmasa tawh tu a Monaiin a sawi Indonesia President pawh hi rorelna a kuta awm theih nana dik lo taka dawi hmangtu nia sawi a ni bawk a. Tichuan Monai chuan Tiang leh Lallukhum te chu Indonesia President pakhat ta a nih thu te, chu Tiang leh Lallukhum avanga President a nih theih dan te chu awihawm takin Datuka hnenah chuan sawiin, Datuka ngaihtuahna zawng zawng chu a tawngkam hnih khat lek hmang chuan a ti a vek thei emaw tih mai tur hian Datuka chuan Monai chu a ring hle bawk a ni. Mahse, Mona-i chuan tiang leh Lallukhum te chu thil pawimawh leh hlu tak a nih avangin a kut atanga a thlawn ringawt a lak theih dawn loh thu te Indonesia pawisa million 2.5 vela lei a ngaih thu te chu Datuk-a hnenah chuan a sawi leh a. Chutah rorelna neih duh avanga tihhreh nei tawh lem lo Datuk-a pawh chuan Malaysia Chief Minister a nih theihna tur a nih phawt chuan tiang mawi tak leh Lallukhum te chu eng ang pawhin to mah se neih ngei chu a tum nghet ta bur a. Tichuan Mona-i chuan a kuta pawisa a awm hma chu Datuka hnenah chuan tiang leh Lallukhum hman dan tur dik tak chu a hrilh theih loh thu te, a rang theih ang bera a dawi chu a thawh ngei theihna tur atana Datuka tih ve theih tur ang thil pawh chu hrilh duh hle mah se, chu chu dan a nih loh thu te, pawisa a kuta awm hma chu tiang leh Lallukhum te chu a kutah awm tawh mah se dawi a thawh theih dawn loh thu te chu a sawi ta bawk a. Chutih lai mekin Datuka pawh chuan an party inhnehna an chan ngei theihna tur atan chuan tihhreh pawh a nei tawh lo. Mahse, awlsam taka ipte atanga phawrh a, a man pek theih mai tur anga thil lei a nih loh avangin pawisa ngaihtuah chuan politician Datuka chu a buai ta viau mai a. Amaherawh chu a ram thenkhatte chu a hun laia man man zawk chuan hralh ta nualin, chutah a ram hralhna atang chuan Monai hnenah chuan sum faiin a thil lei tur man zat atanga 25% chu a pe tla ta nghal a, a bak zawng erawh chu Lal lukhum leh tiang a kuta a awm hunah a pek tur thu chuan an insiam rem ta a ni. Tichuan July ni hnih kum sangkhat zakua sumkua pathumah khan Monai chuan Datuka chu va biahin a in a leng tura va sawmin Datuka pawh chuan phur takin Monai chena in lam chu a va pan ta nghal a, mahse hemi ni hian a duh ang chuan thil chu a thleng nghal mai lo. Datuka chuan rorelna a kuta a awm ngei dawn a ni tih chiahna tura eng emaw tal a kuta awm a duh tawh hle mai a. Mahse, Monai chuan la lukhum leh tiang mawi hmang thei tur chuan tih hmasak ngei ngei ngai a neih thu chu lo hre lehin, chu chu pangpar rimtui chi hrang hranga inbual a ngaih thu leh chu chuan a thlarau nun thlenga chakna a pek tur thu te rorelna a kuta awm hnu pawha fing taka ro a rel theihna tur atana nasa taka a puih dawn thu te Chutiang thil an ti hmasa a nih loh chuan tiang mawi leh la lukhum pawh a kutah awm mah se a thawh tur anga engmah a thawh theih dawn loh thu chu a lo sawi leh ta a. Tichuan hemi ni a kal ni hian Datuka chuan rorelna a kuta awm theihna tura thil tih ngai hrang hrang chu hemi ni July ni hnih kum 1913 ah vek hian tling tla thei se a duh em em a. Amaherawhchu Mona-i chuan Chu chu dawi hman dan tur a nih loh thu te lo sawiin, tha thara a ni leh a hun tur, a hmun tur te ngaihtuah a ngaih dawn avang leh ama lamah pawh inthawina nei tura inbuatsaih tulna tam tak a awm thu a sawi hnuah chuan Datuka chuan beiseina sang tak nen Monai in chu a chhuahsan leh ta a ni. Tichuan July ni 19 kum 1993 ah chuan Monai chuan Datuka chu a ina kal leh tur chuan ko lehin, Hemi ni hian an inthawina tur zawng zawng chu tih fel vek an tum tawh a. Tin, Datuka hnenah chuan tumah a rual a hruai lo tur leh a kalna tur pawh chu tu hnenah mah sawi lo tur chuan hrilhin a kalna midangina an hriatpui chuan dawi chu a thawh dawn loh thu chu chiang takin Monai chuan Datuka hnenah chuan a hrilh bawk a. Tichuan Datuka chuan Monai thusawi ang ang chu zawmin a nupui hnenah tak ngial pawh chuan a kalna tur chu a sawi loh bakah a thawhpuite bulah pawh chuan engmah sawi lovin Monai te chena in chu amah chauh chuan a va pan ta a. Tichuan Datuka chuan Monai te in chu va thlengin pangpar tuia a inbualna tur pawh kha Monai chuan tha takin a lo buatsaih sak fel diam tawh a. Tichuan bual inah chuan Monai leh Datuka chu inzui lut nghalin Monai chuan chu pangpar tuia a inbual zawh hma chu Lal lukhum leh tiang pawh chu a kut hmawr pawha dik lo tur chuan hrilhin Datuka chu Batapa pangpar tuiah chuan a inchiah ta nghal a. Chutah Monai chuan Maimi chhinga Chief Minister a nih hun tur bak ngaihtuah lo tur leh thil dang a ngaihtuah palh chuan dawi chu a thawh tur anga a thawh theih dawn loh thu te a hrilh ta bawk a. Tichuan Datuk-a chuan maimichhing chungin Malaysia ram Chief Minister a nih hun tur te chu hlim taka ngaihtuahin hun rei tak chhunga a lo sawng tuah leh rorelna an neih ngei theihna tura a thawhrim tawhna zawng zawng a ngaihtuah phei chuan nakin lawka inthlan lo la awm tura hnehna a channa tur chuan a ti phur hle bawk a. Tichuan Datuk-a chauh chu Bual inchhungah chuan awm tawhin Monai chuan a chhuahsan ta a. Mahse, Monaiin thawm pawh hria se meng lo tura a tih avang leh a ngaihtuahna chu Chief Minister a nih hun tur atana sawl bing tura a tih avang khan Datuk-a chuan Monai sawi ang ang chuan thuawi takin a awm zel a. Mahse, chutia a hma lam hun tur ngun taka a ngaihtuah lai mek chuan bual in kawngka chu rawn inhawngin, Mi pahnih rawn inzui lutin chuta rawn lut pakhat zawk chuan hreipui a rawn keng nghe nghe a. Mahse, Datuka erawh chuan an thawm chu hre mah sela, inthawina kal lai mek a nih avang khan a lo meng duh lo va. A nihna takah chuan thawm rawn awm chu Mawnai thawm emaw a ti zawk mah a. Tichuan, engkhaw sawi set set lo chuan Batup a awm Datuka chu hreipui keng zawk chuan thawk leh khatah a nghawngah tak chuan a rawn chhawk bung ta hmuk mai a. Chutah Daduka taksa atang chuan thisen na mian lova rawn chhuak zui ta nghalin ka pawh chhawn lovin chulai hmunah chuan a boral zui ta nghal a. Hemi hnuah hian a lubung chhuat lai tla chu chhar lehin Buara ipah a lubung leh Daduka taksa chu an dah leh a. Tichuan pangpar rim tui tak tui pawh kha thisen te chuan rawn thlak ta vekin bathroom bang leh chhuatah te chuan thisen te chu a per zeh chuai a. Hemi hnuah hian tual an thahna an sawl hnu ang ang te chu Tualthattu te chuan tifai leh vekin bathtub chhunga thisen te pawh kha an leih baw ta vek a. Tichuan chung tualthattu pahnihte chuan Datuka ruang an dahna ip chu keng chhuak lehin khawthim hnuah Datuka ruang an phumna tura lei an leih khuar tawh sa chuan ruang chu an va phum ta a ni. Tichuan hetia ruang an phum hnuah hian tualthattu Mawnai leh a pasal chu inthlak leh vekin bazar tur hian an chhuak dun leh a. Heta an pawisa ken pawh hi Datuk-a pawisa, Malaysia Chief Minister a nih theihna tura Mona-in a thlemna tiangmawi leh lalukhum a leisakna kha niin Mona-i leh a pasal chuan an duh tawka tam pawisa hman tur an nei tawh avang chuan hun rei tak atanga an car aw em em lo ni tawh an zawrhna showroom ah chuan va kal lehin Mercedes Benz a hun laia a chhuak thar ber chu pawisa a buaina nei miah lovin an lei ta nghal a. Chu mai bakah Mona-i chuan a lei phak lo inchhung khur cheina bungraw hrang hrang man to tak tak te chu lei bawkin a hman tur atan a hun laia tha ber phone a lei tel bawk a. Chu mai a la ni lo, chutia dik lo leh rapthlak tak hmanga an sum lak luh bazar nana an hman hnuah chuan politician rapthlak taka an thahna in ngeiah chuan eng thil tha lo mah a thleng lo ang maia va haw lehin tual an thah zan hian Tui tak leh thlamuang em emin an nupa hian an muhil zui ta a ni. Tichuan heti lai mek hian Datuka nupui erawh kha chu a pasal a la haw loh avang khan zawhna a lo nei lem lo va, a chhan chu a pasal chu politician lar tak niin inthlan lo awm leh mai tur atana inbuatsaihna nasa tak a kalpui avanga khaw danga zin chhuak thut thut thin a nih avang khan a pasal haw loh avang hian ngaihṭhat lohna pawh a lo nei lem lo va. Tin Datuka chu an party thil velah a zin leh mai turah chuan lo ngaiin remchangah a pasal chuan a chanchin chu a la rawn hrilh mai turah a lo ngai a. Mahse ni hnih thum hnuah pawh a pasalin a biak pawh tumna reng reng leh eng tho mah hriat tur awm lova a pasal chu a reh ṭhiap tak avang chuan Datuka nupui ngaih chu a ṭha ta lo hle mai a. Chu mai ni lovin a pasalte party hotu ṭhahnem tak an lo awm bawk nen party thilah a pasal chuan buaina lian tak a tawk turah chuan ngaiin a pasal thawhpui leh a personal assistant chu a be pawp ta ringawt a. Mahse anni lam pawh chuan eng buaina mah Datuka chuan a tawhawm an hriatpui loh thu leh a chanchin pawh ni hnih liam ta aṭanga engmah an hriat tawh loh thu chuan an lo chhak mai a. Mahse, chu thil chuan Datuka nupui chu hlauhthawhna in a khah tir a ni ber. Chumi ni vang chuan eng thil pawh a pasal chungah chuan lo thleng pawh ni sela, Police te hriatpuina neih hrim hrim chu tha a hria in Police station ah a pasal bo thu report tur chuan a va kal ta nghal a. Tichuan, kan sawi tak ang khan Politician lar tak a nih avangin Datuka chanchin chuan ram pum chu a tuam chhuak ta nghal thuai a. Chutah an rin dan berah chuan Party thila amah dotuten tihluihna hmangin an hreng bet a nih chu an ring a. A chhan chu inthlan lo awm mai tur atan Datuka hian a thawh hlawk em avang leh mipuite pawhin hemi tuma candidate tur ro ro zinga an duh fal nalh a nih avang chuan amah dotu leh a hlawhtlinna tur hmel hmu duh lotute atanga khapna emaw an rin phak bak thleng niin an ngai a. Chutiang chuan TV leh chanchinbu ah te pawh Datuk a bo thu ringawt chu hriat tur a awm emaw tih mai tur hian mipuite chuan an ngaihvenin a chanchin chu a lar ta em em a. Chutih lai mekin Police lam pawhin an hna chu lo thawk ve rengin Datuk-a chu an lo zawng ve reng bawk a. Mahse engmah Datuk-a bo chhanah rinhlelh tur emaw a sul hnu hmuh tur chu an nei thei nghal mai lo va. Chumi ni vang chuan Datuk-a thawhpuite pawh chu Police-te chuan a remchan ang angin zawhna chu an zawt ta bawk a ni. Tichuan, July ni 20 kum 1993 a ni a, hemi ni hian local casino inthapna hmunah chuan Police-te pun ngai hial khawpin buaina chu a rawn chhuak ta a. He buaina chhuakah hian Police-te chuan mi pakhat, buaina chawk chhuaktu ber nia an ngaih Juraimi Hasina chu an man ta a. Ani hi Police-te chuan vawin zawhna te chu an zawt ta nghal a. Mahse, Police te a chunga an chet danah chuan Juraimi chuan hlauh a nei hauh lo. Police te bulah chuan, Ka chungah hian eng nge in tih theih teh lul ang? Helai hmunah hian engtia rei nge min dah thei a, in inrin? Hei aia pawikhawihna rapthlak zawk ka ti chung pawh khan in chhui chhuak thei lo a ni lawm ni tiin Police chu hmusit zet hian a tawngkhum ta siah siah a. Mahse, Police erawh chuan Juraime thusawi vel chu ngaihthu tak sak duh vak lovin a rui tawng chapo mai mai ni turah chuan an ngai deuh a. Nimahsela, Juraime bawk chuan Politician lar tak mai a thah thu chu a chapo luatah chuan Police hmaah chuan a sawi chhuak leh ta a. Chutah tak chuan Police chuan Politician lar tak chin hriat lova bo mek chanchin chu ngaihtuah chhuak nghal vatin Joraimian a sawi Politician a thah chu an zawn mek Datuk Maslan Idris-a a nih ngei chu an ring ta nghal a. Tichuan Juraimi chu uluk leh zual zawka zawhna zawh tha a hriain Police ten an case chhui chhuah loh eng emaw ber chu an chhui chhuah chu an ring ta tlat a. Chutih lai mekin Juraimi pawh chuan a thisawi puiza chu hre mah se, a thleng tur ang ang a thlen tawh avang chuan Police te hmaah pawh chuan zep nei lova thudik sawi mai chu a tan chuan a thlanawm zawk a. Tichuan Police te chuan uluk takin Juraimi chu zawhna zawt lehin chutah ani pawh chuan Politician Datuka chaw thah a nih thu leh tualthahna chuan a inhnamhnawih thu te, midang pawh an tel thu te chu a sawi ta vek a. Mahse tualthahna tak takah erawh chuan inhnamhnawihna a neih loh thu leh ruang thuhrukna chauh a tel thu a sawi ta bawk a. Chumi hnuah chuan Datuka thattu dik tak chu Mona-i a ni tih Juraimi zawhna an zawh zelna atang chuan hre thei ta in Datuka ruang an phumna hmunah chuan Juraimi ho chuan an va kal ta nghal a. Chutah ruang an phumna hmuna an kal hma chuan Monai te inah police chu kal hmasa phawtin inah chuan an nupa chu an lo awm a. Chutah police te hmel an hmuh rual rual chuan an thuruk te chu puanzar a ni tih chu an lo hre ta nghal a. Hemi hnuah hian police te chuan Monai te nupa chu man ta nghalin Datuka an phumna hmun chu anmahni te nen chuan an va pan a. Tichuan Datuka ruang an phumna nia an sawi chu laiin an sawi ang ngeiin Datuka ruang chu hmuh a ni ta bawk a. Tichuan Police te hmaah chuan Datuka chu Monai leh a pasal leh Juraimi te thah a ni tih finfiahna tha tawk tak a awm tawh tlat avangin Monai leh a pawlte tan chuan sawi theih chu a vang ta hle a ni. Chutia Monai leh a pasal bakah Juraimi te chu Lung ina an dah hnuah chuan an thil tih avang hian mipuite chu an thin a rim em em a, tin Datuka'n rorelna dik a hmuh ngei theih nan hian tang ho tlatin he case hi kum riat lai mai court chuan a ngaihtuah nghe nghe a. He thil hi a lan dan berah chuan Juraimi khan Monai te tualthahna khan a pui avangin Monai kut atangin sum engemaw zat chu a hlawh chhuak ve a lo ni a. Mahse Monai ten Car changkang tak leh inchhung bungrua te, phone te an lei ni tih a hriat hnuah khan a thil tih chu ngaihtuahin a hlawhtlim zia chu a hre chhuak ta a. Chumi ni van chuan Monai hnenah chuan pawisa pek bel leh turin a ngen ta a. Mahse, Monai erawh chuan dere pawh a pek bel duh lo thung a lo ni. Tichuan chu thil chuan Juraimi chu a ti thinrip ta hle mai a. Tin, casino-ah khan buaina a chhuah mai piah lamah Monai te nupa chungah khan a thinrim bawk nen Pawisa an pek tlem avanga phuba lakna police te bulah khan a buaina tawh nena inzawmna nei miah lo siin Datuka tha a nih thu kha a sawi ta ringawt a lo ni. Tichuan lungina Monai awm lai pawh hian a chanchin chu chanchinbu leh TV ah te a lar ta hle mai a. Mipuite chuan dawi thiam a nih avang khan Monai chuan a hremna tawh tur kha a pumpelh mai te pawh kha an hlau em em a. Tin, an sawi zel danah phei chuan khatia lung ina a tan lai khan Monai chu Lalnu ang che awmin kawr thar leh tlereuh thar a inbel awl lo va, chu mai la ni lo. Zanah lung in chu a dawi hmanga chhuahsan thinin. Zingkarah tan inah chuan a kir leh thin niin an sawi a, mahse hei hi thudik a ni em tih finfiahna a awm lem lo thung. Tichuan, court chuan rawng taka Datuka thahna inhnamhnawih mi pathum, Mawnaite nupa leh Juraimi te chung thu chu hun rei tak chhung chu ngun taka ngaihtuahin politician lar tak mai an thahna leh dawi hmanga an thlemna tenawm tak avang chuan tualthahna inhnamhnawih mi pathum te chu court chuan thi turin an chung thu a rel ta a. Amaherawh chu hetia an thubuai ngaihtuah a trial nei a nih lai hian Mawhnai hmelah erawh chuan pawikhawihtu dangte anga inthiam lohna leh zak hmel chu a pu miah lo va, chu mai ni lovin a pawikhawihna chu a chhuang zawk mah emaw tih mai tur hian a hawi her leh a tawngkam tih atang chuan a inchhirna lai hmuh tur chu a vang em em a. Tin, an chungthu court chhunga judge ina a sawi lai chuan Mawhnai chuan min that thei lo. Ka thi thei lo tiin nui chungin dawithiam a nihna chu a chhuang em em a, chu chuan mipuite leh Dataka chhungte rilru pawh a tina hle nghe nghe a ni. Tichuan court chuan an thutlukna chu puitlin ngei se tihna an neih zual tirin court thuchhuak chuan Dataka chhungte chu a tilawmin tualthattute chuan an phu tawk hremna an hmuh ngei dawn avang chuan Dataka thlarau pawh kha hahdam taka a chawlhtir thei an ring hle bawk a. Chutih rual chuan Dataka chuan Thunei a duh luat avanga a atna leh ngaihtuahna fim pawh hmang thei lova Mona-i chhaih buai mai mai theih politician a nihna avang chuan dem a hlawh hle thung a. Tichuan court thuchhuak angin Mona-i leh a pasal bakah Churei mite chuan khaihlum an nih hun tur chu lung in chhungah chuan an lo nghak ta ran a. Mona-i pasal leh Churei mite chuan an thil tih pawizia chu hriain an inchhir em em a. Court hnenah pawh an chung thu chu ngaihtuah tha leh hram turin vawi tam tak lehkha an theh lut bawk a. Mahse, court chuan an ngenna chu an pawmsak duh lo thung. Chutih lai mekin, Monai erawh a pawikhawihna chuan a nunah eng nghawng mah a nei lo va, Ka thi thei lo, tuman min that thei lo tih chu a thil sawi zin ber niin, dan inchhungah pawh a remchan dan ang angin dawi lam chu a la tih chhunzawm reng bawk a ni. Tichuan, hun ti lo liam zelin Khaihlum an nih tur ni, November ni hnih kum 2001 chu a lo thleng ta a. An pathum chuan hmun khatah, hun khatah a ruala khaihlum niin, khaihlum an nih hma zan hian khawvel hmun hrang hranga pawikhawih-tute tihhlum an nih hma a, an duhthusam hnuhnung ber tih puitlin sak an phal ang thovin, Mona-i leh a pasal bakah Churei mite pawh chu an duhthusam hnuhnung ber tih puitlin sak an ni a. Entir nan an chhungte hmuh te An ei chak pek te chu tihhlum tura an chungthu an rel tawh te tana an tihsak thin a ni thin a ni. Tichuan Monai pawh chuan KFC a ei chak thu sawiin a pasal chu tan ina a awm ve tho avang khan a dam chhunga a hmuh hnuhnun ber ni turin a nu leh pa te a thlang ta bawk a. Mahse thenkhat tam tak tihhlum tur an nih avanga chatuina reng reng hre lo teh angin Monai chu a awm ve hauh lo thung. Zanriah hnuhnung ber chu tui ti taka eiin A hma huna thil duhawm lo tak thleng tur hlo hmel pawh chu a pu miah lo va. Chutih lai mek chuan Monai pasal leh Juraimi erawh chuan chu chakna reng nei tawh lovin an ei duh hnuhnung ber zawh an nih pawh hian an chhang miah lo va, an thlarau tan chuan nasa takin an tawngtai bawk a. Mahse hei hian he thihna hi a pumpelh tir chuang lo thung. Tichuan a dam chhunga a tawpna tak tak ni turin Monai chuan a nu leh pa te mang thain a hmelah chuan Hlim hmel a pu sang a, mahse kan lo hriat thin hlim hmel nel awm tak ang kha ni lovin heta Monai hlim hmel erawh hi chu a rap awm lam lek lek zawk a, tiril pawh a fan chhuak hial thei a ni. Tichuan November ni hnih kum 2001 zing lam dar nga leh minute 55 a ni a, khaihlum tur mi pathum, Monai leh a pasal bakah Churei mite chu khaihlum an nihna turah chuan hruai niin An lu chu khuhsak an ni a, tin an kut leh ke te pawh chu che thei lo tura phuarsak vek niin. Chuta khaihlumna dawhsana an din lai chuan Monai pasal leh Churei mite chu tawngtaiin Police ten Monai chu a tawngtai duh leh duh lo te an zawt a. Mahse Monai chu nel awm lo leh rap awm taka nui chungin a lu chu zawi muangin a thing a, chutah Ka thi ve dawn hleinem tih a sawi hnu. Zing lam dar nga leh minute 59 chuan an pathum hian khaihlum an lo ni ta a ni. Amaherawh chu Monai hi a insawi ang ngei khan a thi lo chu a ni hauh lo va, mihring thi taksa inthlak danglam ang chiah chiah khan a taksa pawh hi a inthlak danglam vek a. Monai thihna vuak vet ringawt pawh hian sawi a hlawhin ramhuai luhchilh ang hial tia chhuah a ni a. Tin, dawi lam a tih nasat lutuk avang khan a kaw chhungah ramhuai chu lutin chu chuan a tih a vek niin an ngai bawk a. Chu mai ni lovin a thih dawn darkarah pawh khan a pawi khaihna rapthlak zia pawh kha hre duh miah lovin. Inchhirna tawngkam vawikhat pawh hriat tur a awm lo bawk a. Chutih lai mekin a pawikhawihpui mi pahnih, Juraimi leh Monai pasal te erawh chu a bul tumtu ni lo mah se, an thil tih rapthlak zia an hriat chian em avang khan an inchhir em em a. Datuka chhungte hnenah pawh ngaihdam an dil hial nghe nghe a ni. Tichuan Juraimi khan man a nih zanah khan Police te bulah an pawikhawihna kha sawi lo ta se, he case hi chhui chhuah a ni kher angem tih hian mi ngaihtuahna a ti thui ta hle mai a. Tin, Monai kha ramhuai luhchilh a lo ni lo ta reng a nih pawhin a rilru lamah harsatna a tawk ngei ni tih ṭai laia a awm dan leh tan inchhunga awm dan te hian a ti chiang hle bawk a. Chutih rual chuan kan sawi hmai hauh lo tur. Datuka khan dik tak leh rinawm takin Chief Minister thuneihna kha sual chhuah tum ni se lang chuan hetiang pawikhawihna rapthlak tak hi a chungah hian a thlen a rinawm lo a. Mawna-in a bumna tawngkam te kha zir chiang ni ta se chuan Mawna-i rintlak lo zia kha awlsam tein a hmu ngei dawn a. Mahse engamah hmain Mawna-i chungah rinna nghet tak mai a neihna khan a khaw hmuh a ti fiah lo kan ti thei awm e. Aw le, khati zawng kha tun tuma kan case ngaihthlak ho leh thei chu a lo ni leh ta a. He case-a in ngaihdan te comment section lamah in lo sawi ve leh theuh dawn nia.